Chibai ule keimah Rajua Chhangte ni a. Keimah khan Mizo taungin taun tu fuah be ah lo ngaita bila nangma ngainaum ti biau ang chuan keimah channel kha like le subscribe lo ti bela keimah laum down ve aw. Keimah thaun tu fuah chu lungcham pasaltha ti ania keimah chhiar tau ange u. Lungcham pasaltha ziaktu Rajua Chhangte chhiartu Rajua Chhangte yeng bung khatna. Haman lai huna ni a tlangsang tak kara lungcham khua a ding a lungcham hi khau nuam tak a nia mahse hemi ni hian boruak a rit hle mai. Lal Ngurdawla chu a lal thut thleng lal thut fa chunga a thu ai ai hamel a lungai hle. Hrangtuma chu tlangwal chak tak a ni a khem a hriam hle a ei thinlung pa ai huai a ni. E naupan lai a tangin Hrangtuma hian ramnuai angaina e a hmelma te laka tlawm a tum ngai lo. Lal Ngurdawla chuan Hrangtuma ei ko a. Hrangtum kan khua hi a hlauhawm a ni. Thil thim tak ramnuai a tangin a lo kal a, kan ran te a ruk a, ka mite an hlau a ni. Nang ka pasaltha he thil hi i zawn chhuah a ngai a ni, a ti a. Hrangtuma chuan a tlawm ngaihna a hria e. Ka pu, lungcham tan hian ka nun pau ka hlan ang, hi thil thim hi ka zawng chhuak ang a e lu ka rawn hawn ang, a ti ve a. A jan khua chuan Hrangtuma chu a mu thei lo. A rilru a vak kual a, a hama lama thil thleng tur chu a ngaihtuah a. A tuk zinga nia lo chhuah chuan Hrangtuma chu ramnuai thim lam panin a chhuak ta a. Hrangtuma chuan lungcham khau ka chhuah a pel chuang khua a thim tan tawk a. A hma chuan ramhnuai pilril tak jati pruam an tih chu ei lo langa. Hi hamun hi tuman kal an duh ngai lo, a chhan chu heta hian sakei bakne, tiger with mane, huai taka aim an ti then vang a ni. Hrangtuma chuan ai haman rau ken a fei leh a kem hriam tak chu ai han hamnghet sau ai. Reilote a kal hnu chuan hanharo pal ri a hria ai Hrangtuma chu a ding chawt ai a beng a chhi kar ai. Mahse a hma chuan hmelma lo ni lovin a thiampa Lalthuama e lo chhuak hlawl mai. Lalthuam nangmau enga tinge min lo zui? Hrangtuma chuan a ti a, Lalthuama chuan thau hlaup hlaup chungin Hrangtum nangma chauhva he ramthim lu hi a hlauhawm lutuk. Lal Ngur Dawla pauhin min dang de lo i thiengka ni hi ai ti e Lalthuama hi Hrangtuma angin a chak lo mai thi. Mahse thal ka thiam tak a ni. An pahnih chuan zatep ruam thuk jauka chuan an lut ta ai. Thawk leh khatan hmun thim atang chuan mitde jawr mai hi a lo lang a. Thawma re duka thli pau a tawt nghal up up mai. Saki bakni chu a lo chhuak ta. A len dan chu sakhi lianpui ang e ni a, a rumri chuan talang ang hau reng hing te hial a ni. Hrangtuma chuan Lalthuama hnena Lalthuam i thal kha chu ro. He sa hi ka tha lo chuan lungcham mipuite tanhimna a awm lo vang a re ti ke ya. Sakei chuan Hrangtuma chu a zuan ta thut mai a. Hrangtuma chu a lo inrin haman avangin a khem chuan a lo vai thluk a, mahse sakei chuan a hliam ve haman tlat. Hrangtuma dar atang chuan thi a lo chhuak a, mahse a tlawm ngaihna thinlung chu a sa zawk a. A na a hre chang lo, indona chu a rei hle a, janlai animeu chuan sakei baknei chu a tlawm tai. Mahse Hrangtuma chuan thil mak tak a hmu a, sakei nghawnga chuan hruit hali thei hlo, mihring siamni ngei hian a lo inbah tlat mai. Hei hi sa satliah a ni lo, Hrangtuma chuan a ti sap a, hei thil hi mi tumawan an tunun a ni. Hrangtuma leh Lalthuama chuan thil hmuh chhuah thar an nei ta. Saki bakni kha amah local ani lo thununna hnuaia a awm tlat. Hrangtuma hliam a tang chuan thi ala chhuak char char a, mahse hamela chuan tlawm tumna a lang lo. Jatip ruam chhunga chuan thali ai lo thawt vaut zual ai. Lalthuama chuan Hrangtuma dar hliam chu hamui thi anipa i dar kha a thi hanem lutuk kan chamrih a nagai ani ai ti ak mahse Hrangtuma chuan a lo thing mai ai. Kan hamelma hiam min nghak lo wang. He hrui hi en rau hei hi ralwang khua ho haman thina ni a ti a. Ralwang khua chu lungcham khau hamelma hlun an ni a mahse thil mak taka awm. Ralwang ho hian dawi an hamang ngai lo. Hrangtuma chuan a khem a thiat a, thuk zau ka an lut ta a. An ma chuan luite pakhat tihna luite an tih chu ai lo luang ai. Hi luite tui hi a dum duk a, a rim pai ai tui lo hale. Luite kama chuan puk pakhat a lo awm ma, chutah chuan meikher a lo eng pup mai. Hrangtumate pahnih chu an va hnei hret hret a. Puk chhunga chuan mi pakhat hmai tuam ai hming zuala dawi thiam hlauhawm tak chu a lo thu e. Ei hma chuan ran ro le thil rimchhe tak tak a lo inchhaup tlar mai. In lu thleng ta maw lungchham tlangval te Zuala chu a lo nui hawk hawk a. Sakei bak nei kha in lo hneha ni maw? Mahse hei hi a bul tanna chauha ni. Zuala chuan a kut a han vai a. Puk chhung atang chuan mualpho takin ralvawng kho sipai rual an lo chhuak ta mai. Hrangtuma leh Lalthuama chu en hual ta thup mai a. Lalthuama chuan a thal a thlang hal zau ta, sipai pakhat chu a tlu nghal tawp. Mahse sipai an tam lutuk tlat. Hrangtuma chuan a na zawng zawng thenghilihin a kiau vak a. Lungcham tan tina zuang feia a khem chu ei thlau chhuak haman lo. A kuta a vai zawng chuan ral tima chuan huai takin a ding a. Sipai pahnih a sat luk rualin Jwala Dawi Thiam chuan thil dum engemaw hi a rawn vawr chhuak a, Hrangtuma mit chu a rawn thim tat lat mai. Hrangtuma chu a tlu hnawk a, a khau hamuh a fiah lo tan a. Lalthuama eu ri chu a hala tial tial ei. Hrangtuma mit chu a thim mup a, Jwala Dawi chu thil sa tak, hlu thip tak a mit a chhung kang mai a ni. Khawvel chu a reh duk a, mahse chu rehna chhunga chuan thil dang a lo piang chhuak tlat. A hriatna dangte chu an rawn thar ta sawt mai. Lalthuma thal thla ri te, ralvawng sipai ho pheikhawk hnuai lian takin hna ro an ra ri te, lehzuala Dawi thiam nui ri uihawm tak te chu a hre chiang hle. Lalthuam, min ngaihtuah su, i thal kha chu rau Rangtuma chu a au tuar a, a dar hliam chu a round sa thar leh a, mahse chhuna chuan ai ti hi phur jauk tlat. A tlawm ngai hna thinlung chu ral hmai tlawm mai mai chi a ni lo. Lalthuama chuan a thal chu rang takin ei thla jaut jaut a. Sipai hma hruaitu pahnih chu an tlu ai, mahse an tam lutuk tlet. Rangtum ka vawng dawn che, tin Lalthuama chuan Rangtuma bana a vuan ai. Puksir lam Lunglianpui infungkhawmna lama chuan a hnuk fei a. Zuala chu a lo nui hawk hawk ai intlanchhe thei lo vang, he puk hi inthlan mual a ni dawn e ai tia ei kut ei han vai leh a dawi thim tak mevap ang maiin a lo leng chhuak ai. Chu dawi chuan Lalthuama pawh a rawn tibuai tan ta. Rangtuma chuan a mit a la hmu thei lo. Mahse a khem chu a hma lama a vai paup a, a hmelma pakhat chu a sah fuh a ni ngei ang a ti tho ta. Rangtuma chuan a hriatna fiah tak hmang chuan a hmelma ti dinna chu a hrithiam tan a. Lalthuam, i veilam sirah kan pahnih an awm, i thal khat lah rau a ti a. Lalthuama chuan a tian pa tu chu a jaum nghal a, sipai pahnih chu an tulu let a. Mahse an dinhmun a chhia hale Harangtuma dar hliam atang chuan thi a la chhuak hnem hle a, a taksa a chho tial tial a ni. Sipai pakhat chuan Harangtuma chu a rawn hnaih chil a, a fei chuan Harangtuma chu sa a tum ta. Chuti hlai tak chuan puk kaungka atang chuan hmeichhe aufiak tak a lu chhuak kai tawk rau se a rawn ti a. Chu hmeichhia chu e lu chhuak a, a kutah chuan hmanrau mak tak, lungvaumna ang deuh hi e keng ei. Zuala dawi thiam chu ei fu zau ka, nangmau ingatinge heta i lo kal ei tia chu hmeichhia chuan Hrangtuma leh Lalthuama hma chuan a rawn ding a, a hei hmel a hriat thei lo. Mahse a rim chu ramhnuai pangpar rim tui tak a ni. Rangtuma hi i thaka remti lo a ti ve thawng a. Puk chhung chu a re deuh duk a, hmeichhe reng hnuaia chuan chu hmeichhia chu a lo lang fia tial tial a. A hming chu Sairinpui a ni a, Ralvang khua Lal fanu neh chhun a ni. Mahse, a hmela chuan a pa leh Zuala dawi thiam te laka a lungni lo tih a hmu thei. Zuala chuan a mitmeng thim tak chuan Sairinpui chu a melh a, Sairinpui i pa Lal, hnena i awm tur a ni lawm ni? Enga tinge he lungcham pasalta hi i chhan duh? Ai ti a, ai au chu a khur deuh a, Sairinpui hi a hlau deuh tih a hriat. Sairinpaui chuan a hman rau ken thirhriam tak chu ai han hum nghet ai. Jualai dawithim i haman awang hian kan khua hian jahawmna kan hluh tau. Hi pasalta hi tha itum eni chuan keima min hama chhaun hama sa ang che ati veta tlat mai rangtuma chu leya ala thing ti a amita ala fia lo hle ma se sairin pui rim ramnuai hlo rim tui takle pangpar rim engkaup chuan a rilru ati hartlat lalthuam tunge he hameichhia hi rangtuma chuan ati tham tia ka lalthuama chuan rilha etakin rangtum ralwong lal fanu a nitlat mai mahse min chan atum aini hi kan haman raw ni kan chu anga hai aiti ai lalthuama chuan a thal chu a hamalama aitin le ta jwala chu a thinrim ta hle mai athaye nangni ho hi he puk chunga hiya inthi vek down ani atia aikut pahnia phar chuak kai puk chung chua ron hingta dot dot mai chunglam atang chuan lungte aron tla thalla a sipai ho chu ante chhel chu la sairin pui chu harangtuma hanai ha aron tlan fei ai akuta halu tui pakhat chu harangtuma mita chuan ei aron ta tinghal sok soka athip down ani mase imita tifia ang tuna tlan rau u atia harangtuma michu aron sa wong wonga ai hama ei na thip zo mase railotia chuan thimana kha ei botana ei khai hama aron ing tanta ei ma sairin pui hamela hamu chon ei melta na le ei hoisen na chuan harangtuma thin lung ating hing diu ka mahse tlangwal pasalta nihna angina intunun lehnghala jati pruam thalang lama khan chuana ei aim min lo jui rai hi uwa sairin pui chuan atia pukchua chimtanta jula dawi chua hlau hom hlia lunglian pui pui anrawn thlak rualin rangtuma chuan sairin pui chua kutta wanin atlan pui ta yatta lalthuama pau an hnunga sipai ho laka thal thala chungina ron tlan ve bok.